Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Tukinah chuan a chak zia hmu turin tih thu kan ngaithla ho dawn a ni. Chronicles pahnihna bung 60 chang kua a lama rilru dik tak putute chunga a chak zia tilang turin khawvel zawng zawngah Lalpa mit chu a leng ruai ruai thin a ni. Kan Pathian hian a mite tanpui leh puih an ngaihna hmuna puih hi englai mahin a hreh ngai lo. Chutih mek laiin aman min puihna tur hi keimahni ngei hian kan lo dal ve fo thin bawk a lo ni. Mihring chakna rinchhan tute chu Lalpan puih a tum ngai lo va, puia hnekin an chhe dawngin awm rawh se a ti zawk a ni. Lalpa a rinna nghat a, a hriatna leh finna a innghat lo mite hnena a chak zia tih lan hi Lalpan a duh em em a ni. Abrahama hnenah chuan, I fapa Isaka hi halral thil hlanah hlan rawh tiin Lalpa thu a lo thleng a. Abrahama chuan uiin hreh teh mah se, a rin Lalpaah chuan a innghah tlat avangin Lalpa thu pekin a che chhuak a. A neih chhun ngawih ngawih pawh Lalpa tan chuan tia a inpekna chu Lalpan a hmuh hmaih hauh lo. Thu pek a zawm a. Lalpa lama rilru dik tak a put tlat avangin Lalpa zawk a awm hle hle thei lo va, thing hnawka lo tang tur beram siam a ngai hial zawk a ni. Isaia bung 62 chang sarihah chuan, Nangni Lalpa hriatpuitua awm teh u, awm hle hle hlek suh ula, amah pawh chu awm hle hle tir hlek suh u tih kan hmu a ni. Kan che ve vak vak ang, kan lo thawk chhuak ve vak vak ang tihna lam ni lovin Lalpa chu rinna in kan dawr ang a, amah rinna in kan che chhuak ang. Chutah chuan amah Lalpa ngei pawh chu a awm hle hle dawn lo a ni. I thinlung zawng zawngin Lalpa chu ring la, nangmah hriatna innghat suh tiin kan Pathian thu in min hrilh a. He hring hriatna ah rilru nghah hi chu Lalpan a pawm lo chiang hle mai a, a chak zia tih lan a duhna te chu a lama rilru dik tak pu te an ni tlat si a ni. Hemi avang hian rilru put dik tuma tan lak vak thei a ni a, mahse chutiang lam a ni lo. Keimahni lama rilru put dik tum lam ni lovin Lalpa lama rilru dik put zawk tur a ni a, Lalpa lama rilru dik putute chu mahni hriatna innghat lo, mahni chakna hmachhuan lo, mihring ban chakna rinchhan ngai lo te hi an ni. Chutiang mite chungah chuan Lalpan a chak zia lantir a duh fo thin a ni. Harsatna mang anna eng pawh tawk ila, Kan finna leh hriatna rawn hmasa lovin, kan chakna leh theihna hmachhuan lovin Lalpa lamah rilru dik pu ila, Lalpan a chak zia min hmuh tir ngei ang. Lalpa lama kan rilru put hmang dik tawk loh vang hian Lalpa chak zia hi a lo lang lo fo thin a lo ni. Lalpa lamah rilru dik pu ila, mahni hriatna innghat lovin, mihring chakna rinchhan lovin rinna in Lalpa ah chuan tlu lut ila, rinhlelhna paih bovin rinna a ke pen chhuahna turah chuan pen chhuak ila, rinna in amah chu nawr che ila, Lalpa chak zia chu kan hmu ngei ang. Lalpan malsawm che rawh se.